Kha eng nge i sawn a? Ui ka thianu vawi thihna in chhuih dan kha ka duh thlawt lo. Confidential file min pe nghal rawh i hre em? Ya! Ruk kher ngai lo. RTI Act hmangin i duh chu i hmu vek thei lo. Midang i ko dawn mi? Down now. Hello, hei RTI Act kha han hrilhfiah teh. Hello. Oh hello. RTI Act hian mipuiten sawrkhar kalphung an hriat nan hna a thawk a. Police leh CID te hnuchhui dan pawh ni se RTI Act hmangin a zawh chhuah theih a ni. Bakah sawrkharin a tanpui eng pawl pawh ni se an thil tih dan mipuiten an hriat duh te an zawt thei bawk a ni. Miin sawrkhar inrawlhna thil chiang zawk hriat duh a neih chuan ziakin emaw a hriat duhna Department a Public Information Officer emaw State Information Commission hnenah a thlen thei a ni. A tlangpui niin a thil hriat duh chu ni 30 chhungin a chhanna a hmu tur a ni a. Miin a thil zawh chip chiar tawk lo a ngai a nih chuan thuneitu sang zawk hnenah a zual ko leh thei bawk a ni. I hriat chian leh zual duh chuan State Information Commission New Secretariat Complex Aizawl ah zawh fiah theih a ni. Ui, a la awlsam leh hle sia. Kal mai teh. Tanta, bye bye. Ninja tuai khir.